Isa zo te channel a kalo lom le vek chu a January ni khat sang ni som ni paru kan lo thleng tareng mai ole tun tuma hianin khovel mi pui ngai chan mek China Taiwan chungchang kan han thlur bing deuh dawna kan hre tengin China chuan tuna hianin Taiwan lak tum ni om tak main Taiwan chevela drill lian tham tak mayan kalpuya kumdang song a in tuna an drill hi alian tham nia soi ani thlona po tam tak an thlok chuaka Taiwan chevela an leo kol zai maya tin in do thlona tam tak China hian a chhop bawk ania Taiwan lu le chuan a zong an dang chat vek thei ti en tir nan chu teng tet po chuan ma an la blockade te pon siam nia soi ani chuti lai chuan Taiwan hi United States nen hian hun rei tak an lo thok dun to a kumsang khat zakole somsari bor chhovel de atang to khan US hian ral thuam alo supply zau to a hei hi China huat ber ani thina ni voin thlengin US hian Taiwan tan ral thuam ala supply a tuna hian F-16 fleet Asia khomol puya nga ber chu Taiwan nia soi ani tuna hian F-16 Viper a block tharber chu Taiwan tan hian US hian offer ron siama Taiwan nen deal dollar lu le ding on tam tak manan siama hei hi China hian tun haya re chuak thara hei wang hianin December ni som tum pakhat chanele som ni panga a drill ti top tum kha engtika ngen ti top don hi soi ani thei ta hri lo ani an bo ro ka so sang pha le mek chutianga thil a thlen mek lai le China in Taiwan alam thei mai ang ti ngai dan lian ta ko mek lai chuan US lam chuan in an aircraft carrier an in dolong lian turu tak mai pahni chu Taiwan lama aron tir nia soi ani Western Pacific a hian US aircraft carrier pahni la amphibious ship assault ship tuna hian an om nia soi ania China chet na ngai changin tuna hian tuipuya an bok phek mek nia soi ani US Naval Institute USNI Fleet le Mary Tracker update nung bera changa alan danin Nimitz class carrier le USS Abraham Lincoln le an carrier strike group flagship engamozat South China Sea routine operation nain anron tol nia soi ani hei routine operation nia soi ni ma sela China Taiwan boruak so sang ron thli thlai tura ron kal ni a soi ani USS Lincoln hi November thatop lam khan San Diego atangin a chuaka December ni som pakhat khan naval base Guam a hun rewak lo a chol zoka hemin hu hian he aircraft carrier hian Taiwan khochak lam Philippines Sea apan ding le a South China Sea tuna China Taiwan boruak a thlir mek nia soi ani tun haya US Navy thalak tarlan hania heta hian Marine Fighter Attack Squadron zathum som pali atangin F-35 Sea Lightning II stealth fighter te USS Abraham Lincoln an tum le an thlok chuak lai thalak ti lan hani he thalaka hian in fighter jet te hian replenishment ship manga in-flight refueling operation an nei lai te po ti lan ania hei hian carrier strike group in a Western Pacific extended flight operation an nei mek tar lan na hani carrier operation ti punna atan America class amphibious assault ship USS Tripoli tite F-35B short takeoff and vertical landing STOVL jets tumle thlo chua theina ania chungte po chu US pai te chuan an tir chuak boka tuna hian in 31st Marine Expeditionary Unit element tenen helai China Sea hian an tam dal mek December ni somni pani sani somni panga thleng khan Tripoli hian East China Sea Expeditionary Strike Group long tenen an thok duna chungzinga chuan Garrett missile cruiser USS Robert Smalls tele destroyer USS Rafael Peralta te po antel ni in fleet tracking data atang chuan alang thaya December ni somni pakwa thleng khan Tripoli hian Japan khopui pakhat Saseboa homeport a cholkar khat chung vela chol hada me menu hian ron chuak le ani heti lai hian USS George Washington Japan rama Yokosuka a homeport nei chu US Navy chuan helai bial permanent om carrier strike group an nei pakhat ania hei hian Yokosuka atang hianin Taiwan le China borok so sang alo thlir ve mek nia soini boka heti lai hian China hian Taiwan chevela missile kap chuak renga fighter jet tir chuka indo long thanem tak a vir kwal tir reng boka live fire drill an ti ral thum tak tak kap chuka anun chan zirna chu akal pui reng hai hi Taiwan tan chuan a hlom viau mai Taiwan chevela China chuan ral thuam missile te akap chuak dur renga Taiwan tan chuan thin thiamut na chi ani lo tak zet ani
amaram chung ngin China hian Taiwan hi anga ya China reunification China inzom khom le na program Taiwan hi arim lu ta chu wangin amaram anga ngai wang hian ral thuam mangin China hian a beim du mai lo nia soyani ama ero chu China hi a beidon to pa chuan ral thuam manga Taiwan lak chu ti nge ngai ni in Xi Jinping khan ni kum lam khan lo soi to chu wangin China hi beidong to ni chuanin sipai chakna mangin Taiwan chu a hub bur mai thei chu vo ina hian a thleng don nge naktu ka ngeng ti ka nge ti a chian si lo wangin US po hian China hian Taiwan a bei mai ang ti lawin ral thuam lian tenen anron in chop ngai ve me ka ni Japan po hi mai mai tum lawa mani khan kan soi to a Japan Prime Minister an mei che Prime Minister thar hi rin ai tak hian ron khong viau mai mei chia ti lo chuanin athu soi vel te po hi pa ve khop maya China hian Taiwan la ni ya a be ni chuanin Japan chu mai mai don lo ti khan an tong ve do khar khara kha China khana hel viau maya Japan chu athu soi la le turina ti ngala tin Japan nen po borok so sang tui pui lama an nei ngal chuk chu kan berani kha tiang te kha ania China hian Taiwan alu chuani chuan US le Japan hian mai mai an tum lo ti hi alanda na tang chuan a chiang chho viau mai China hian tuna hian a zonin rocket som chuang han kap to missile po engemaw zat an kap to chu drill atan ani a Taiwan an vo an room theina ani pa bokani China thupuang tu chuan tuna drill an nei hi Taiwan independence du tu te dodal na khong tak ani thu an puang zui ngal zat bok omje chu China laka tanga kal ran du tu Taiwan a hian mitam takan oma tuna democracy sarkar phongwon mek tu te po hi ania chutiang dodal na atan chuan tuna ral thuam missile rocket te po hi kap chuak an ni thu China lam chuan an soi China state broadcaster in an tarlan danin tuna China ena exercise an kal puina an thu pui ber chu Taiwan longchol mun poimo tak tak blockade ani thu tarlan ania chungsinga chuanin khochak lam kilung le chimlam panga ko siung te pon tela China thu nei tu te chuan Taiwan chevele indona game nei hi zone lian panga me panti chuaka chutiang chuanin zone rang ranga Taiwan chevela hianin aral thuam tak tak kap chuakin Taiwan la thein ni sia khovel riata China chuna lantira tuna drila kalpui hi atak taka achangngal thei ti hi ani hetiang deuh bok khan Russia khanin Ukraine beidon khan sipai nun chan lian tham tak mai kha kalpuya Ukraine chevela Russia khanin dawnun chan kumdang zong ai lian tham khana kalpui mupa kha in dawnun chana kalpui kha Ukraine beitura an lo in buat se na lek kha halo nia Ukraine khan lu chuata thut mai ani kha khatiang kha rambel in dawna le khovel in dawna hiala po hian lo thleng to ania nun chan zirin man la a chu chuan mel mate lu chuana tura an malak na kha alo ni reng thina chu tiang che chuan China poina tuna in dawnun chan lian tham tak mai live fire drill meu akal pui hi Taiwan lu chua tura malak na marruai ani thei chu wangin Taiwan thian ram te chu anum mai mai lo topa tuna hian China malak na hi an lo thli ran reng ani heti lai han Taiwan hian F-16 upgrade program akal puya Taiwan tan hian F-16V block som ni atan US nen in ram na an kal puya Taiwan in F-16A anei ti changklun na turani kumsang khan zakwa som ko chho khanin Taiwan hian US atangin F-16 tam tham tak mai an choluta chumi block thara thlak na turin US nen in rem na han nei kumsang le som par ko US dollar rule ding only point panga vel se nga Peace Phoenix Rising program kalpuina khan Taiwan hian original F-16A B block som ni framework airframe zinga za som thum pakwa chu tun lai F-16V Viper anti F-16 chuak thar berang hian an upgrade to F-16 za som thum pakwan upgrade to Taiwan hian atira chuan F-16A block 20 thlona za som nga han laya Peace Phoenix Rising program a hian za som thum pakwa chu anti changtlung an upgrade ani he upgrade hi F-16 upgrade to chuan a program ala lian tham ber nia soi ani Taiwan hi Asia khomol puya F-16 fleet lian ber nei tu han ni meka omja chu Asia khomol puya Taiwan hi F-16 thlona nga beran ni tin soila dik mai ome tuna hianin F-16 chuak tharber block tharberin US on thlak sak meka tuna hianin za som thum pakha chuang Taiwan hin an thlak towa chumi an thlak bang thlak le turin
in rem na tu na hian US nen kalpui le tam mek ani hi China hian a hel viau maya an ram chhung anga an ngai Taiwan ta na sipai man ruwa ngai tua saka chu tianga malak zui puina kalpui tu US chu China chuna dem tak setani chuti lai chuanin Taiwan in F-16 zatel fe mai le thlona dangan mani siam te po ania chutiang thanhem tak men nei lai chuanin an mani ron lak tum tu han ti mai te ang China hianin Air Force a bon zia a so ve renga anila taka China hi ama pola thlona 5th generation hial po siam chuak thei ania thlona pon nga anangiang mai People Liberation Army Air Force hian Z-16 anti hi zalibor vel setan naya hi front line a jet antir chua ber te zinga mi ani F-16 hi multi-role fighter ania air to air combat te precision strike te electronic warfare te le melma air defense lu chua thei khopa chakna le theina nei ni in China chuana soya hi hian chuang ve viau thlona dang 5th generation tharte po China hian an naya amaro chu hi chu anla siam tamnu tuklo Z-20 stealth fighter te po China hi chuana fak viau mai amaro chu Z-16 hi an nga ber ania tuna Taiwan chevela an tir chua ber po ani mekani China chuanin Chinese aviation expert te chuanin Z-16 an thlona Z-16 hi khovela Blessed Flanker ti in an soi ve hiala US F-15 fighter le Russia Su-30 te French Rafale tenen China chuan a indor tok ni na soi China hian indona kalpui tak tak ta se thlona a man ber tur chu Z-16 ani aya changkang Z-20 te le 5th generation fighter dang te po nei ma se tam tham tak le chutianga be pui thlangna tak tak van bo ro ka kalpui tur chuan Z-16 hi China hian a man ber tur ni in alang ani ole soidon chuan soitur tam tak om thayo me khati chena khan kan du to kanga Taiwan China bo ro ka so sang viau maya China hian Taiwan hi ram chhunga nga angaya China ina anlal ram huam chhunga lo om to te in zom khom na reunification a kalpuina hian Macau te Hong Kong te Taiwan te Tibet te chutiang chuanin China hian a rin lu tania Macau phei chu China hnuaya a om het towa chuti lain Hong Kong te po ani thawa tuna hian Taiwan hi chu in thlangram democracy angin khovelin kan hria ama ero chu Taiwan hi chu democracy angin anin lana US hi a in rol ne boka man atangin ral thuam supply in Taiwan kheu rang ber tu ani boka Taiwan a rorel mek tu te hi chuanin China chhunga om hian du lo bur ani an thu nei na an ram thu nei na palchut na ani ti soin China malak na hi an do dal thu Taiwan chuan an soi chuti lai chuan China hian Taiwan hi aram chhunga angai wangin sipai chakna hian lamang du lo ni berina langa amai ro chu top kho ka chuanin sipai chakna man lo thei lo din muna kan dingang ti hi kan hlawani ti khan Xi Jinping khan ni kum khan lo soi to chu sanela somni parukhi sipai chakna China ina amana Taiwan la khun tur chu ani mayangem ti tuna military drill live fire drill ten ena lian tham taka China sipai anjimup mup hi a in tran na tur ani mayangem ti chungai danum mekani enge thlengzel don kan ngai changa China hi a cheni chuanin Japan le US hian arbo man ta mai mai rinom che lo chu wangin an bo rok a so sang viau mai thei ti te ani ole thil thleng thar ber tu thar ber kan nga chang zel don ya du tok le photang